Ole tunchuma chuan kumsang ni som parukati chua Suicide Squad movie masaber kha kan clear hodona alar e mawangin atamzok chuan ento theuh maila request ani mai baka Margot Robbie achiat lo e mawangin karon recap le donani a film chantira chuan Bell Reef jail chunga mitang pakhat Floyd Lawton alo langa guards tenen Captain Griggs sa chuan chotui ngai lo zet aron pe eitura chuan ketin noile sazu ekte thlenga a omthu shilin aron deu so kwal vela Floyd a chuan jela chwa san vele a soi sakshep tur thu in avolet ve khur khur chutia avolet awang chuan chera phor bitin a soi saktir ta shep mai ni jail tang ve tho Harley Quinn chu atan na sel bana aletlingin alawin khaider dera jail pindan po ni lovin ram sakol bo makhung a angzok ma Griggs le guard chho anron kalamhu chuan lo nui har harin Griggs nena a boring lutuk minin fiam puiro ati Griggs a chuan chelote ka guards pali lai hospitala ithonto tu man kanin fiam pui don lo che atia electric mangin a shock tir ngal US Intelligence Officer Amanda Weller lo langin Superman thi achang thlanga mozat aliam to thu aron soya hemi omzia chu Batman vs Superman a khan Superman kha athi ani chutiang ani wang chuan thil hlom le chiat na lo thleng thut thei thila lo beile tu turatan supervillain bonra tak tak hui khoma boldin atumta a file chu phorin Floyd a changin a chan phota ani hi hitman bon lutuk tak mai ni in a target a hlangai lo deadshot ti in a mingwo ani nge fanu kum som pakhat Zoe ti mingpu chu anei vea a fanu chu akyanga cheng turin a som ve fo thina ma se Zoe nu chuan ipa chu mi tha mangani ti in a pa kyanga a chen chu a phal sak ngai lo a fanu hena chuan chutiang mi ani lo thu in a pha ve na sa theile zankhat an pa fa an chuak an hole tur chu Batman in aron dang chinga a silaya lo beile ta tum chu a fanu chuan lo dangin in nuk dok zoka atangta a ti chuan man alo ni tani Harley Quinn lo lang vele in ani hi ama chuan Arkham Asylum a psychiatrist ni in Dr. Harleen Quinzel ti asiat ani thin a patient nu nungber Joker chu a enkol dam meke mo ati lain azuna awai lo zoka chu tak chu Joker chuan lo mangchangka in tlan chhuanan a man pha hiala thlainga mozat Harley chu a thleng rokin a ngai sa thin ti chuan Gotham City a miswalal nu le lalpa an lo ni tani zankhat phei chu tlap pakhata Joker le gangster pakhat monster ti in ti chuan in biak na an neya Harley lam lai chu ron phei in monster ti chu aron chei kwal velte teya monster ti chuan Joker a hlo em awangin a lo nar ngal mase Joker in ti thik thuchia engemaw vel chuan a kap ta bur meya mi tha chu infiam angleka an ngai ani ber zankhat chu Batman in mantumin aron an tlan chiat na lama an kar chuluya atlan liama Harley chu tui hleuhthiam ve lo wangin man ania Batman chuan jela athon liam tani Captain Boomerang alo lang vele a ani hi Australian ruk ruming thang tak mechanical genius ania Boomerang blade mang thiam tak ni in a tho puipa a tha nu loka flashin aron man adot le a gangster El Diablo alo lang vele a ani hian pyrokinetic power anei ve thung a power a control zo lo wangin anupui le a faten an thi pha hiala ama le ama a in pe ni Killer Crocs kan mu vele a ani hi chu kan muang hian sakol poisak nei lo ani ber mai Amanda Wellerin ami thlan hnung ber chu archaeologist Dr. June Moon ania puk pakhat aluna a kumsang ruk chuang upa Dawithiam enchantress a chua wangin Dr. June ko chunga chuan aluta a masi chu Dawithiam control theina tur alung chu Wellerikuta a omlo thung Dr. June thli thlai turin Special Force Officer Colonel Rick Fleck a chu ruat ania reilotea Colonel le Dr. June chu in ngai zongin mangai na an luang liama Wellerin Dawithiam nu lung akol sak chung chu engthil poima a khoi theilo tura an ngai Amanda Weller le agency mi poimo chen khatte chu in mukhomin Task Force X tin tur chungchang rel le ania chairman chuan miswal rual manga khovel chan chhuah tum chu thil a thlaka ngain a du lo hle
chuta le Dr. Moon chu kau chua ania Enchantress aronin lanta Apower lantir zo nuwa Wellery chuan alung chu chun sak zewin na ti mawang chuan abibo ngala chairman in chu thilamu chuan Amanda Wellery ngen na chu pom sakin Task Force X din chu anrem titani Wellery le reflect chuan Task Force X te chu vamuturin Bell River an vakalta a until ti theinate an ve enfia sakte te a Floyd te chu kau chuakin engtiang takabon nge ani fia turin anti Floyd an silai a han hum le chia chu silai kap thiam satli ani elozia a fia chiang hle Mantau tak ani thu soin a zalen na le dan anga afanu a enkol theina angyat ngala reflect chuan engma demand thei ani lo thu alo shila Floyd ta chuan ama ni lowin a boss Wellery zok abiak thu in alo chang zan khat chu reflect a mu lain Dr. June taksa achang Enchantress chu aronin lana Rick chuan man mo takin Wellery chu wabiak a hantuma mase Dawithiam nu chuan reflect ti thainan Vision mangin Dr. Moon chu ICU wathi angin ahmu tirte teya Weller va belo turin ati chu vele Weller ruma in teleporta a unaw pa thlaraw an tan tirna manlai bur makdeu chu wala chuakin subway ami pakhat taksa chuan a unaw pa in cubus chu a kai tho vele ta a Dawithiam nu chuan an mani pathian du lo tu mishing te ti chiat vek na tur khol siam chua tum thule a unaw pa chu lowin ti chaka lo ngak turin atia akal san le tani subway lama incubus chuan mi pathum lai thatin a pian zia thak tak chu alan chua tir theita chu vele Task Force X te chu activate ngal ni in guards ten an ta na sela changa an la chuak turingot po a hau tak rem hle Chera por bitin an luru nunglama nanobom an kapluta tlan chua tum anom vei chuan an lua puak dar don ti nani chu Task Force X te chu an na thok turin Midway City Airport da shwai thlen an nia member Tharber Slipknot aron thlengve che abok Rick Fleckan an din mun siang taka ashil nuwa an thom hno le ral thuam man thiam te chu pe kan nia Mom fin ni more Wellery chuan team ten hena aronin hmel hriat tirin an deal chu chiang takin aron soinon le tlan chiat tum le Colonel Reflect ha tum an omani vei chuan an thi ngal tur thu aron soi chumi hnuwa flag a bodyguard Japanese assassin katana in aron zom vele a Reflect chuan in hmel hriat tirin ami tha te tharau chu angun nama an tang reng thina ti lelama Joker chu a in chunga a hriam shei chikim tenen in chopin a henchman run lut chuan Harley Quinn omna le adin hun aron shil chonga Joker le a thui shwai te chuan Bell Riftan in veng tu Greek sakha va kidnapin mitang te an shwai na hun le an song bol dan zong chu avadop chuaka chu vele a thui shwai te nen nanobom an siam chuana research facility chu an va attack ngala Joker chuan Harley ngonga bom chu deactivate tumani Suicide Squad ten Midway City an vathlen chuan an chopper chu tu ten emo an ron ka thlak saka mase mel mu tur tuma an omlo chuti lain Slipknot chuan a huk chu kap chuak thutin tlan chu atum tameya chu vele reflect chuan Wellery thupek angin bom chu ahmet puaka Slipknot alu chu adar chiang khermai Reilotea mutate sipai rapom zet tenen chuan in lambunin flag ale squad te chuan an thei topin an lo beilet Diablo ero chu a in thiar film thena mutate sipai te chuan Rick Flag chu an nuk peidor dora Deadshot chuan Harley nena Rick Flag a thi chuan an thi ve ngal tur thu aron shilwata chu vele Harley chuan awa chan chuak ngal an mi tha te chu mishing pa ngai in thlak danglam an ni ti an shet chuak le ta zela Enchantress in a thil ti theina hmanga mutate sipai adin te an ni Flag a chuan a sipai te le squad te chu film khur takin building pakhata alu puya Harley la chuan elevator lo mang thenin reilotea mutate sipai te chuan an ron bei ngal olsam te in a that 5 phiara squad te chuan in chung lo thlen khalin an lo chang thap chuta le mutate sipai dang ron lang le in an in kap le ta chiama an thei to pin beima se
an tam na samay si mutate si pai te chuan an hual be vek to wangin Deadshot chuan Diablo chu chet la ve turin a tur chiama Diablo thin thok chuan a power chu a mang ve ta chunglam pana an chhouna lama Harley chuan noilam chu a han thlira hetiang din huna a omna chan chungai to chuakin Joker a chilna le a mangai na chu a zual tel tela mase a mangai ni ti fianan ngai sakle nat na tuara engki ma paltlang to nuwa po Joker te ang psychotic villain chuan mangai na ti vel chu enga ma ngai lovin alo nar fau thina atopa Joker chuan Harley chu chemical siam na mun puya shwain atana nung turin atia Harley chuan o ti lo changin Joker tan engki ma huamani ti fianan chemical veta chuan azuang thla a Joker chuan azuk zom ve ngal chung chemicals te chuan Harley vun le sam te chu bleach var vekin chuta chang chuan Joker sidekick le angai zong aron ni chhota ni squad ten chunglam an han thlen chuan reflect chu room tho ruk pakhata lutin Amanda Wellery chuan alo ngaka an mission chungchang an soizo nuwa Wellery chuan a agent bali te chu aka plum phiara an shat tur ayatam an shanem ma ati Suicide Squad ten an mani din tu Wellery at takngeya an han hu chuan an ngai na de chiam lo khop mai in chung zolan han thlen chuan an mani shwai ho tu tur thlo na chu hijack alo niya Joker chuan Harley ron chan chua atum alo ni Harley chu silai muleng chuai kara avapen chuaka Weller chuan flag hena alua bom chu tipuak ngal turin ati mase Joker anau te chuan bom chu an lo deactivate vek to a Wellery chuan Deadshot hena zalen na le afanu enkol aduni chuan Harley chu kap turin thua pengal mase Deadshot chuan a kap chhel lui ngata Harley le Joker chu in tong le in an phur don chau tia Wellery nau te chuan an Joker chu an ron kap ta chiama Harley chu tlathale ngalin in chung zola azuk thuma Joker te chuan na thlona chu a puak dar ve ngal Wellery chu thlona danga ron shwai masak ania mase an thlona chu mutate sipai te chuan ron kap thla in an ron man veya Enchantress-in alung anei let le ta ka chuan power anga zual sau sawa Amanda Wellery chu that mai lovin a thluak chunga alu chila information laknan a mangani reflect chuan Deadshot nena an mission ala zo lo thu shilin Wellery va chan chuak tur chuan an thok chuak ve ngala ro sur hnuaya Harley Quinn lung che ang reng taka lo thu chu an va hmule hlola zona in zot buai lem lovin an in zui chuak le ngal Deadshot chuan Amanda Wellerin top secret file at hlau chu va char chuak hlolin reflect chu ava chua chala reflect chuan thil omzia dik tak chu sei chuakin ni thum liam ta a task force x te an va shwai chua ma khan yingkiu bas pe turin Dawithiam thil ti thei tak Enchantress nen bom kam na thok tura tirh chua an nia mase Dawithiam chuan Amanda Wellery chu phat sanin atlan bo thuta chu vele Wellery chuan alung chu avit sok soka mase an shiat lo chu Enchantress le yingkiu bas chu unaw an lo ni renga an that man chep tia a unaw pa chuan lo chan chuakin tun din hun hi an thlen pha ta ni Suicide Squad te lung oilo chuan reflect chu kalsanin bara an lu san diala Deadshot chuan Amanda Wellerin thudik thup bonana a mathe mai an ni thule hemishana hian thi tura tir ang chau an ni thu soya chuda Diablo chuan a power mandu lo chan chu sei ve in anupui chuan gangster anga thil thalo ati thin chu aban san lo chuan an fa tenin an chhuat san tur thu in avawa anin hial thin rim in sum thei lo chuan anin chuti kangin an fa te pahni le anupui chuan an thi pha hiala rilru in thiam lo rengin a hun mang thin ani Harley chuan miswali ni kha chung kodina nunpa ngai nei thei in reng ami ti in ngei om tak takin aron chong khuma boomerang chuan Harley nena boina siam zonga lo chong chuak ve man zia lo turin aron ti chutia anin hnial boi deuh nak lai chuan reflect a po kha ron lut vele hno in an Dawithiam be ko chunga chuan a mangai atan thule Dawithiam nu dan lo chuan engki ma top tur thu aron soya
an ngonga bom me puana detonator chu tichhia in an zalen to thu aron soya deadshot fanule khathon a kol that chu aron phor chuaka deadshot chuan a fanu in ni tin lekha aron thon thina ni ti a hriat chuan achunga rinna a nga zia she chuakin a fanutan pachuan tak ani ti fia ve ngei adu tani squad member dangte pon deadshot le reflect chu vazom ve ngalin an mission chu vachun zom le tur chuan an inzui pheita thama reflect a plan dana chuan anauten subway a bom khavala in Dawithiam te omna zona an lo vakamanga an bom kamin in Cuba sati boy chungin anin enchantress an lo va beidonani killer crokin rikanaute bom kam na thok turin avazoma midang zong chu building chunga valutin an birute teya mase enchantress chuan lo shengalin vision thil ti thein mang chuan an thil du em te a hmu tira deadshot chuan batman a thata Harley chu joker nen in nein fate an lo nei vel Diablo pun anupui fanau teledam angin ahmuwa mase doi at an ni ti she chuakin a thian te chu a ko har thuaya huai sen takawa pen chuakin yin kiu bas chu an va bei ve ta Diablo 2 form dik tak churun lang chuakin yin kiu bas tia zet mel hlom liana aron changa a thei topin boman kam na zona chuan anor pheya chu vele bom chu tipuak turin atia reflect chuan she angreng tak chungin anaute chu ati pu tir tani Dawithiam nu in a unau pa thi ti shat chuan a thin rim hlea khovel chu a thil ti theina manga a thunun tur thu soin satellite le secret facility te chu ati cheta piap maile Amanda Weller kha information lak khom nan a mang kan ti to kha suicide squad tenen chuan an hanin beita tak taka an vai chuan beiron yal ma se Dawithiam nu chuan thil ti theina anei nga mawangin an hne lo hlea enchantress chuan an man ruwa chu the thlak sakin thi an du lawani chuan ama chu zom ve mei turin a som ta zoka chuta Harley chu ron pen chuak hlolin kapudin ka chan to a min pelet le theyangem aron ti Dawithiam nu chuan te reng ngai chibei min buka ka rongi bol phot chuan ti in aron pan naya aron nai ta motia Harley chuan chuatangun nam chu charin alung zona tak a han veya alung chu a phoi sak ngal chu vele enchantress machine chuan bomwa thelutin deadshot chuan aron kapa chu kholpui chu puak dar vekin anti che theitani Dawithiam nu chuan chakna anei talo alung chu flag chuan hlauhawm wanga June chu chhuah turin atia Dawithiam nu chuan aron le to lawang ti in a changa chu vele flag chuan she tak chungin alung chu ati chhia a enchantress chu an thatani maseva nei thlak takin June chu aloladam hlawa flag chuan lom takin avakwa vong squad te chuan an zalen ta emo anti lain Amanda Weller chu detonator hum chungin aron langle hlola kumsom an tan hun chung ti toisak an ni tur thu le ham thatna an don tur thu aron soya jail lamale tum to lo boomerang chuan Weller chu aron chau ara mase Weller chu alo zam lo na samai tan in lama thon kir an ni hnuwa Floyd chu a fanu zowi mu phalsak ania killer croc chu a request sangin cable TV pekani boomerang chu Wellery a chau ar wang khan solitary confinement lama son ania Harley Quinn ero chu a request angin espresso machine pek ani ve thung thok le khata silai ron puak chhuai in tuten emo gar chau chu an ron that 5 phiara Joker kha Harley Quinn chan chuak turin aron letle aloni ti chuan a film chu atopta The hell's wrong with you people? We're bad guys. It's what we do.